April ni sang ni som ni parukani ya khovel thil thenglang sarjinga Middle East lam khovel mi puing event me kalania hemi chungchang hi kan han ngai thale dona ni Indo ni somthum palina helai Gulf bial Indo ni somthum palina halo ni tarang mai nimin lam akhan Donald Trump chuan thu puana neya kaini hu nanga chuan nizan ani chu nizan khan US lama chuan in Donald Trump in thu puana nei Iran Indo na chungchanga hemi chungchang hi kan han lu chil masadona ni Indo ni somthum palina a hianin Iran Indo na kalme ka hian chian na tam taka thleng tareng mai mitam takan thi ta Iran a phei hi chuanin engcha chenge thi ti hi hriat chian lei thei ani lova media then khat ta chuanin mi sang hian kai to ni nan soya then khat phei chuanin mi sing do nan thi tawngin an soi thung chung te chu nia enga po chu ni sela he Indo na awang hian mitam takin han tuar me ka nia khovel economy ang hong lian takanei meka chutilain Middle East helai Gulf biala hian US ina sipai mun ada na ramte hian an tuar na saviop to bok ani hi ole Donald Trump chuanin thu asoya heta hian minute som ni borvel je Trump hian Iran chungchang asoya Iran le atho pui fir fia khel pol tet kuta ral tuam hlom takalu hi khovel ta na him lovani hei hi kan dawanga ya alu lo na tur thei top kan chu anga ya ni ate khovel sarkar tharum tho ching le miswal khoya sfir fiak polte kai hruaya sumleral thuam hmanga tranpui thin tu te kutaral thuam hlo om alu chu thil hlom takani thu tarlan ani bok midam taktual thana midam taktual thina mo phurtu Iran sarkar regime sarkar hi kanti zalen ami puite kanti zalen thuayangai ti in Trump chuan soin chutengang ti luina mangle tharum thona manga mi puite ngai sa a ral thuam han kuta alu hi kan phal ngai lowang ti in kan president hlui te singa po chutianga Iran kutaral thuam ral thuam hlo om alu chutuman an phal ngai lovani ati hetiang din hun hi kum somli pasari chung zet malak na halom to Iran hian chutiang malak na chu kalpuya ral thuam hlo om ma nei lo na turin norna lian tak kalpuya lo ni to bokani Trump ni na ka chel chung hianin Iran in nuclear ral thuam azon mek le na tum ti top turin malak na tam tak an kalpui thu Trump chuan soya pakhatna chuan poimo ber poni mai thei ka Trump masa khanin an general kasam Soleimani kan that ati ama hi mi fing sol takania mira phlak tak hani boka poisoi lo tam tak thina a thisen mo phurtu ani bum thlakin chuteng chuanin rol rala chetna kai hruaya malangna len tak tak kha kalpuya Trump masa khanin kan da bota ni tin Trump chuan soi Iran hi tuna hian angai te boka kan en angai te boka kan en liam mai ni chuanin ahma ain ardin mun a thadon zoka ahma ai mai nan hlom don zoka ni in biak na kalpui me kan ya heta hian ne na kan changdona ne na lian takin kan changdona ni ti kan hria apoi taber chu Barack Hussein Obama ena Iran nuclear deal athlop kha ani kha thilpoi takle chiat na lian tak thlen chhotu hi hanita a Obama khan poisa fai tluk lading on khat point pasari izet Iran a pe a green case a pe ani Virginia DC le Maryland atanga beng atangin lak chuania a case omjong kha Iran tan ti ani thu Trump chuan a soi zomna inrin ton na chutenga malak na kha kalpui tum ni ma sela Iran chuan chutiang lam chu hoi lova a hlotling lo hle ni ti in Barack Obama hun laya nuclear deal chungchanga Iran an thopui ina ngong thalawa nei zia Trump yana soi ani khati hun laya kan president kha Iran chuan an nui zata ral thuam hlawma siam lo na turin nuclear reactor te mi puitan chawa man na tura thuthlung siam pui kha Iran chuan an ti ozong lova kan president khan nui zat zoka Iran chuan in nuclear bomb nei tumin thei topin man lak pui ta zoka ni Iran deal nei wang hian Iran ta nuclear al thuam nei theina turin malak na kong thui takina in sial pha ni tin Trump masale Obama hun laya Iran ta na malak na ina ngong thalawa nei zia Trump hian atar lang boka Iran hi daudal lavila Middle East pumpuile Israel tan po hina him lava anom to lo hial jok mai thei ati ka ngai dan hi mitam tak mithiam tak te ngai dan po ni kha dil kha kan ti top lo ni chuan ti in ti to pa ngai thu kha ka hria a chuwangin van nei thlak takin ka Trump masa khanin Iran nuclear deal ka kan chua san ta ni kha ka du ber chu diplomacy kong zon na ni fo ral thuam hmanga in chut hi ka first priority ani ngai lova
sarkar le sarkar in biak remna manga thil chin fel hi ka du dana ni fawani chuti chung chuan Iran sarkar chu nuclear ral thuam azon chhun zom zela in remna tur zong te po anol vek zelani hemia wang hian ni kumzun thla khan Iran nuclear facility laka be pui thlak na operation midnight hammer kalpui ania chumi tan chuan thupek ka ti chhuak ani kha hetiang hianin tumain tunmainan latingai lo hialani bitru bomber te malakna ro pui takle ro thap tak kalpuin bom chak tak Iran nuclear hmuna chuan an thlak ta ani kha chu nuclear hmun te chu kan ti boral vekani chumi hnuah chuan chu sarkar chu nuclear program chu aban san lo ti kan hria a aril ru ala sol son lo ti kan hria ate nuclear al thuam manzon an ban san lo ti hi hairual ani lovani ballistic missile da khom na hmun zau tak rang takin an buat seile ngala relote American ram Europe le henglai bial thleng thei ka phak thei missile nei antuma tren khat phei chuan in KM sang thum hial te pon ka phak nge ani Iran strategy hi achiang em an thil tum dan le an ruam manna an sipairal rel dan te le an thil tum hi alang chiang ani missile tam thayang ber siam chu antuma ala thayang ber ka phak tumin chutiang chuan malak na an kalpui ti hirin hel rual lovin an chet zia chuan atilangani chu kan zir chuaka ti chiat kan du ta ni tu ma ina an ti ngam lo kha tuna chuan kan ti ta ni hi nuclear bomb nuclear ral thuam chutiang nei tuma malak na nataka ti top tum na tun ma lo ngai lo tuna hian sipai chakna mangin kan lan tir ta tuna chuanin heng nuclear mun ma be na zo sa ya wang hian kumtam tak chung chu Iran hian nuclear ral thuama nei thei to don lo ti na ani engang pon ma la sela tun maya chuanin chutiang ral thuam lo chuan kuta hian alu don lo ti hi thil chiang ani to bokani mase an ril ru an thlak lawa ma an la zel ani chuanin indo po top ma sela Iran hian atopa chuan an la nei thei tho don ni in angai thei boka hi Donald Trump hian hami chungchang hi soyania Arab ram te po hian Iran nung chang mi zia hian hrachiang fiawani tuna Iran sarkar kalphung hi thlak dang lam dor ani lo chuan an hruai tungai bok le kaldan phung system ngai te an lakal zel ani chuan Iran hian ma ayana in ral thuam an zong dona ma ayan an ron chak sau don zok ani ti chu an ngai dan Arab ram ho ngai dan ani achu wangin Iran hruai tu te thlak dang lam thleng a indona chu kalpuyangai ti in US chuanin hetiang mai chuan indona hi cholsan so che Iran hruai tu te da that vekemo an ro rel na an kalphung an regime an sarkar kalphung a thlak dang lam ma chuan indona hi kalpui zel ro se ti kha Arab lam hruai tu te ngai dan ani kha tuna hian operation epic fury ka puan hnuwa khan ka soinual to kan thil tum chu a chiang hle ani kha he regime hi America ti boi to lo turra teite kan du ni ram ripona an thuna ina an hnuaya helpol rang an thlun khom puile ral thuam sum hanga an puina zong system chu ti top vek kan duwa kan ti top mek bokani chu Iran navy te tuna chuan ti chiat vek kan ni ta an air force te an missile program te po amma akan la mu ngai lo level niam takanum to ni an defense industrial base te ti chiat ania kan ti chimit mek bokani an navy tuna hian anum to lowani an air force bo anum to lova an missile te chu kan halrala chutiang chuanin Iran tha chu achak lo viau to heng thil zong hi han khai khomila Iran sipai te chu an se hle ti na nia firfiak proxy athlop theina achakna chu atlan hiam hle to ti na ni nuclear bomb siam theina chakna nei po achak lo hle to ni ti hi kan mudan ani kan sipai te chet dan hi maktakania sipai lama po hetiang hi alo ngai lo zan in hian heng core strategic objective kalpui hi atop nai don to ni kar ne tanga kar thum hnuwa chuan he indona hi chuasan thayani ang he masona hianin thilomom taka omti kan hria a abik takin kan tu le faten Iran nuclear chaknan ma chon don lo ti hi thudi kani a chu malak na kalpui mek chu khovel hian an fakturani chumi atana nunna hlan tu American indomi sipai som pathum zat te chu kanril ruanom rengani tun thakal ta chung khan voi ni Dover Air Force Base sa kazina chulai mun chukat lo towa America rama anron kir le hun chuan chutiang mi hoi sen te bula chuka du berania ten an mani le an chung te hanu le pa te an nu pui fanau te thamuan chuka du ni ti in tram chuan a soya
Dover Air Force Base ati hi Iran Indona athi te America ramaron phurlo na mun Trump hen chuta chuan lo don son thua soina pakhatani chibai ka buka tuna chuan an nun na hlantu sipai huai sen te chu kan threng to dona kan choi moi anga yani an hmangai an kalsan tak te chuan kapu khonga in na thok zoro anti chu wangin kan na hi kan thok zo dona arang thayang berin kan thok dona ni Middle East Israel Saudi Arabia Qatar UAE Kuwait le Bahrain na kan thopui kan tran rol pui ram te chunga lom thu ka soya an ro pui hle ni engti kong ba in soinep thei ni lova engti kong ba in an chaklo na hi pomchi ani lova chu tiang chu ani lova ni thei to pin an do da la ma an la ni an hliam memo an hlo chham memo kan phal don lo tun ha ya he tiang huna gasoline man sang chho dan te hun rei tak chunga gasoline man pun na hi Iran sarkarin sumdona atana oil tanker le buaina nena inzom malakna Gulf ram biala be pui atha ka wang hianin oil manasanga ni firfiak be pui thlakna atanga lo chuak vekani hei hi nuclear al thuam nei thei ani lo zia Iran hian ama nge hian ron ti chianga ni tiang chuan civil mun malaka be pui thlakna lian tak tak kalpuya chu tiang ram tan chuan ral thuam lo kol chen ni lo ti a chiang hle nei ngat chang chuan in tuna hian an hmang dei to nge yang kum som tam tak chung sumlak lo na sumle paila ma har satna kan ngai tu phak bak ayana sa in ran hian an tok chho don ani chu tiang economy a har satna dawlet tur chuanin US su Iran ai chuan kanin pe iso ka tuna hian economy chakber kan ni ti hi in hrevekani tuna hian kan paltlang meka history a chakber kan nia ro manna kan kalpui drill baby drill program awang khan in America hian gas anga viawani chutiang chuan gas kan nga lutuk ka kai hruana hnoya hian Venezuela tanga barrel makta doi tam tak kan lak po soitel lavin khovela oil le gas CM2 thar chuak tu lianber kan ni megani Trump administration policy wanghian Saudi Arabia le Russia in kop in oil le gas kan siam tam zo kani chu kan ngai tu ngai Saudi Arabia le Russia te hi anin zom kho ma hanin zoma chu ayana sa chuan kan kai hroina hnoya hian gas oil te kan thar chuak tam don zo kani khovel mundanga hian keini angram hianum lova nakin hunatan po kan din huna thani United States hian Hormuz Strait kaltlang lavin in hana lian tak kan nei chu wangin Hormuz Strait hi lakher angai lo ti in Trump chona soi lakher kan mamo lova kan mamo lo tak zetani Iran hi kan hne towa kan ti chhevek to boka sipaile sumle paila ma po kong engki ma po an che to ni tin khovel Hormuz Strait manga oil dong tu te chuanin Hormuz Strait hi an en ko langai an ma chona ngai an hlutangai ni chuting man la ni chuan kan tran puyang amai ro chu an rin chan em helai Hormuz Strait sutlang tur hian ma an hruai ngai thungani tin Donald Trump chuan a soya asoyam je hi Hormuz Strait kaltlang lo hian US chuanin oil gas a har satna nei lo thu soin amamo tu sarkar jok hianin he Hormuz Strait sutlang tur man la nei chuan an pui tur thu Trump chuan a soi bok chu wangin fuel helai Hormuz Strait dan cha awanga mu thei lo ramte Iran lutan sakna lama inrol du mi lo ramte hne na hian he Hormuz Strait a hon theina turam malak na an mani nge in ken pe na ngai ni rotna kanaya pakhatna chuan United States of America atanga oil in le yangai ti na ni mai kan nei tam hle chu tiang chuan du to ka lei tur kan nei ni panina chuan in huai sen na hiat lai do mama a ma in tiru ka ti lai khanin ti lova straight a chuan ronkal ula sutlang ula in gas du chu le in oil du chu nang mani nge in ron lamai ro tin Trump chuan a soibok Iran hi bulbera chuan ti chiata ni to a har satna zual pui kan zo to ni chu nang mani tan po ni engpo ni se he buena hi to phuna chuan straight chu dan pa nga ya hon le ani anga chu tianga hon pa nga ni huna chuan oil gas man te atlan hiam hal doi do na ni stock man porang takin athale do na amai ro chu kar ni khat chung chu hein do ni hian lo do na ni ti in Trump chuan a soibok US economy athat thu le big beautiful bill ro pui takatanga economy thasawani thu Trump chuan a soibok operation Epic Fury tran tira tang khan kan thil tumte afam kim malo chuan a hlotlin malo chuan chhunjom zel kan tuma chu chiang takin kan lovong ani kan mason na wanghian zanin hian hi ka soidua America sipai thil tum zong te hunrei lo te chung chinfel vekin om don ta ni karni atanga kar thum chungin he buaina hi atop karing maro chu
beina lian tak he kar ni chung hen thleng lawang tia soi thei lovani Iran chu tuna adin huna tang hian lungriam man hun lai anga khanin an kir angai don ni tin Donald Trump chuan Iran nu niama tum thu le be pui thlang na lian tak manga ti cheta tum thu asoi heti lai hian soi ho na rang rang a oma Iran sarkar na an kalphung an regime thlak dang lam chu kan tum berani lo regime change kan tingai lova ma se an roi tu masa zong zong an thi to wang hian regime change su a thleng lo thei talovani an thi vek to miawa Paul Thar an dina radical lo zok a hma INM zokin anom don ta ni in ka hria he mi te hun chung hian deal siamani lo chuan target lian zokin be an ni tur thu po soi ani deal om thei lovani chuan an electric generating plant tin te chu na sa takin kan ti chedona kan be don ani arwalin kan ti thim vek don ani ti in Trump chuan Iran in deal a siam do lo chuan electric coal pui be a vonon an oil hun pui te hi be pui thlan na tak mangin kan lanwai lova an ral thuam hun le kai hnoite na takin kan so sama kan ti chhia ania an oil hun te tuna hi chuanin kan la ro sak viawani kan la be du lovani target all sam berni ma sela kan ti du lovani a chan chu an dam kho chuanan an tho vele theina turin chan stlem te chu tiang chu a omani maro chu di lo om lovani chuan chan seng ma pe kan ni don lo an ron tho chho vele na tur chan seng ma da sakan ni don lo anti aircraft man ruwa an nei to lova thlona loka thlang na tur air defense ang chi man ruwa an nei to lovani an radar chu za a za in kan ti boral to ni sipai chakna angin chu tiang chuan malak na khong takan kalpui thei to lova B2 bomber manga kan ti boral to nuclear mun te chuna sa takin kan bei chun zoma an nuclear mun soprop nuai mai te chu hailang le turin thlatel fen mamo don ani satellite thla ka tanga alan dan phei chuan turu takania kat zong zong kan nei veka an ni chuan an nei lovani he boina hi kan thlir na kan perspective a chiang takin kan lading ani he poimo view indo pui pakhat na America in rol na kha kum khat le thlasari le ninga chung ania indo pui pani na hi kum thum thlariat le ni somni panga chung a Korea indo na akhanin kum thum thlakhat le ni chung a boka Vietnam indo kha kum som pakwa thlanga le ni somni paka chung a Iraq ram US indo kha kumriat thlariat le ni somni pariat chung ani he sipai be puthla na hian tuna hian kan lo meka chutiang khopa chak chutiang khopa brilliant ram chak berzinga mi laka ni somthum pani chung zet indo na kanom ta ni churam chu ti chiat vekani to abul bera chuan ram tu emotan lo om Iran chu ani to don lo tinani Middle East ami ti buai thin tu athinom ram te rum thei thin tu tuna chuanin ti buai tu hom to lovin zalen takin itu le fa tenen malam hun atan investment dik tak in nei thei to don ani khovel pumin an en ring chu a in thil ti te in chakna te in theina te chutianga mit khap kar lawa borol tamai chu chutianga siam tu United States si pairo puizia an mone ti in Trump chuan a soibok zanin hian American zong zong te hian ato pairan be na sual taka Iran a che thin na nuclear blackmail manga khovel op be atumte chutiang ang malak na laka kan put chuaka khovel thajok ma chon tura zalen taka mahun kan thlir theita hi lomum kan ti tlan karing kan thil ti wang hen Iran in America le khovel ta na hlom ra phlak tak siama tum chu ti to pania ka hrilang chau khovel hian hi en rose tin kan thil ti me ka top vek huna chuan United States su ama a in ahim don to zoka a chak don so zoka ahim don to zoka a chak sot dona a hausa sot don boka aro puina chu azual zel don United States Armed Force a pile pu zom tak tak te pathian in mal som cheu sela United States of America po pathian in mal som rose ti in Donald Trump chona thu soi ati to pani o thu soi tlang pu atanga kan hmu khanin Iran hian di la pom lo ni chuan lungriam man hun lai ang mai khanin Iran chu an kir le don chu tiang khopa na sa chuanin kan sui te don ani tin Trump chuan a soi tuna ri chuan an oil mun te kan la be du tak tak lova di lom lo ni chuan chung te chuan be an tok dona eng pon an tuel thei da khom te hal chhia in khovel in har sat na tok ma sela tin heta hian Donald Trump ril ru ber ne lang chu Iran in di lan siam lawa an pom lo ni chuan an energy mun ten hal dar vekanga an oil mun ma te po tuna be la tok chi lo po na takin an be tur thu chumi wang chuanin khovel in oil po nei lo ma sela US chona aviawani US ta du to ka leitur om tiang zong pon ron soi ani kha poni sela indona la top lo halakal zela trama soyang khan kar nia tanga kar thum vel chu alo don niom takani hemi chung hian Iran hian di la pom manangem pom lo ni chuanin
tun aya in do na lian zawk hi kalpui ani ngei dawna Iran chu tun ang mai hian chhuah zelen tumani dawn lova an beita sa an hruai tulok da that veke mon sarkar kalphung thlak danglam chu an thil tum pakhat ani kan thil tum ani lo ti ma sela an hruai tulok zong te an da that vek to wang hian chung ho a thlak tu ho tuna hian a then an da thale a mi tharin ro an rel chho ta mek chu ne chu tiang ani chuan sarkar thlak danglam na chu a thleng ti te pon soila dikna chena om a ma ang em khan chuanin tuna hruai tu thar te hi an radical lutuk to lo nia soi ani an niam to zo ka ni ti te soi a om bok ani ole kan hria tengin Iran thopui Yemen Houthi te chuan indona ron zuang lutin Israel an bei ve ta ni kha kan puang tanwal mai ni zan lampon Houthi te hian Israel an bei le a tuipui sen Red Sea Strait poimo tak chu khar thuai ani tur thu Houthi te chuan an ron puang ve ta hei hi thilpui takani thaya Yemen Houthi indonan ron zuang lu tani chuanin Bab al-Mandeb Strait le tuipui sen Red Sea hi kharan tum ngai don ti khani lian taka bayan tum hania helaya sumdong long le oil phur long te bei an tum chhotan ta ni hian langa khar thayani ti in thu chu an ron siam tarup mai Houthi official senior chuanin Gulf ram a US thopui ten Iran indona ring an rola inthurola Iran laka beipui thlak nan kalpui ani chuanin Bab al-Mandeb Strait le Red Sea chu khar vek an tum thu an puang hei hi Hormuz Strait khar ani wang hin helai kong hi helai tuipui kong hi poimo viau maya hei hi shipping choke point poimo thak mai Suez Canal lampan tuipui kong poimo takane tuikwang zim lai na ro pasai chuai ani a Red Sea khothlang lam tuipui kong khar bungrua le oil phurtlang na poimo takania Houthi te thunun Yemen le Djibouti in kar om ani wang hian Houthi te hian olsam takin an bei thei he shipping lane hi din hun dar thong taka om le ni chuan khovelik economy a ngong lian tak om le don nia ngai thei ani boka Houthi Deputy Information Minister Mohammed Mansour chuan US thopui Gulf ram ten Iran laka bepui thlaknan kalpui ani chuanin helai mun hi an thunun don thuan puang Bab al-Mandeb Strait khar hi Yemen Houthi te du than tur zinga an hmalak na tura an chhop chhuah zinga tela Iran le Lebanon laka beipui thlanan na satak kalpui ani chuan chuta Gulf state tu emo ber an rolani chuanin direct in beina Yemen atanga kalpui ani tur thu Yemen thu puang tu chuan asoi tun thlengin Iran US Israel indona hian Gulf ram tu main official an tel thu han la puang lovani kha an van bo ruak po apumpuin US pon lamhan tir lem lo maro chu helai Gulf rama US in hun ma anei avan bo ruak te ero US pai te hian thlona an tele chu tenga hmalak nan te chuan mang maro chu an van bo ruak pumpui Iran beina ta na US in man tang kai na turin phalna han la pelem lo ani Iran thlop militia group te point tuna hian US base a target lian tak tak an beya missile drone le rocket magin beipui an thlak chun zom ve zel bokani heti la hian IDF chuan Lebanon thuk zoka beipui thlakin an nora heta hian Beirut top Hezbollah commander chu tha ani Israel Navy tana Beirut beipui an thlakna hian Israel ram re Lebanon chimlama firfiak pol telaka sipai beina kalpui thin tu le amo phurtu Hezbollah Southern Front commander chu athi a Israel in Lebanon beipui thlak chun zom zel la ya thleng hani Hezbollah le Israel in Beiton mekna hian Hezbollah commander Haz Yusuf Ismail Hashem chu athia kumsani somni pali September thlakan Ali Karaki ne na tangin Southern Front commander ni na hepa hian lo la to a Israel sipai le Israel chunga bepui thlana ranga Hezbollah hotu Hassan Nasrallah nen khan Ali Karaki khan lo thi to ani kha Hezbollah hian nimin le ni zanlam khan Israel rocket enga mazatan ka plut chun zomak kalhen kut manani main Hezbollah lam hian Israel beina lian tak takan kalpui man Kiryat Simona bepui thlana lian tak omboka heta hian in pakhata chia kum somruk pakhat mi chuna takin hliam bok avayan rocket somli panga vel chu Israel marlama ka alunia Haifa chimlam thlengin siren ti ri gani IDF thupuang tu Brigadier General Efi de Frin chuan teran thlop firfiak pol hian march ni a Israel US nena indona Iran kalpui ni hnuwa Ayatollah Ali Khamenei phuba la in Israel march ni khan chanlet nan kalpui tana Israel Air Force chuan Lebanon a hian target sang ni zanga chuan kap to a Hezbollah operative zakwa velan thito ni in apuang puan tur tam tak om ase khati china khan kan du tok le photang thu thar ber hin longa chang zelanga enge Middle East in do mek na hian borak lian jok thleng thut thei rengani
US sipai tha te helai bialan thleng chho mek boka indo long thar ta nen tiang chuan Iran laka hian ground operation kalpui thut thei reng an ni ta a Iran in adil an pom chau US hian ngak tonin na langa ponta kang khan Donald Trump a hun po sei ni so makha April ni ruk zandare ta top don ani kha chumi ma chuanin deal Iran hian a kalpui a pom angai dona a pom lo ani chuanin a oil hmun te a energy hmun ma te ana theng berin Trump chuan an nuai don ani kha nizan lama thu soya khan a soi chiang veo bokani ole kan du to kanga thu thar lian tak thleng thut thei reng ani chu